Lalpa duhtak, vawiin avangin lawmthu ka hrilh a che. Malsawmna chhiar sen lova min vurna leh hun tha min pek zawng zawng te avangin lawmthu ka hrilh a che. Psalm 145 chang 21 ah chuan, Ka ka hian Lalpa fakna thu a sawi ang. Tin, tisa zawng zawng hian a hming thianghlim chu kum khawtlai tluanin fak rawh se. Tiin a inziak a, chuvang chuan vawiin atang chuan chu ngei chu a ni ka tih dawn. Nangmah hi nihna avang ringawt te, min hmangaih a min enkawlna zawng zawng te, ka kiangah i din reng avang te, chawikan ka ngaih apianga min chawikangtu i nih avang tein ka fak zel ang che. Kal ngaihna ka hriat loh lai tein ka kawng tur min kawhhmuh a, ka nun hian nangmah chu chawimawi fo rawh se. Ka thinlung hian engtik lai pawhin a duh reng che a ni. Nitin ka mamawhna che tam tulh tulh hian ka hria a ni Lalpa. Ka nihna zawng zawng hian fak che ka duh a, chuvang chuan ka nunah hian miten i hmel lo hmu fo rawh se. Engkim avangin ka lawm e, Isua Krista hmingin. Amen. Psalm 34 changkhat, Engtik lai pawhin Lalpa chu ka fak anga, amah fakna chu ka ka ah a chhuak fo vang.